tuna chuan Lalvensangi kan som do na nga Lalvensangi mi biru in thukru le in thlashung tak mai ania lo ti thawla zuti lai ero chuan anha te hi chuan mi alenin ram afang zau to ani hi Mizoram University a Mizo zir lai ani a la hi za som nga chuang lai mai akwa to bok ani tuna Lalvensangi la cham turin kan some Zanina kapon char tur thupui hi re ti ani poi soi lo ri grab tu chu thunun turin thune ina inei lova thabar te chu kwang kwa turin ikut iphar ngai heklo an mit tui far chu leilunga hian luang rala an thisen chuak chuan puitu a au chuak zo si lo an mang ang rum ri chu van lama khian tham rala an voi khat nui man po mit tui sang tamin an rul thin an infiam le chu a hau taka hun le nun tha pin chan an kho a tharau sang te lan liam po in pial le hi angoi renga kalome